Chibai ule, in vaiin ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Khawngaih takin ka channel a subscribe lo te khan mi lo subscribe sak ve turin ka rawn ngen leh duh cheu a, like, share, comment lamah te pawh khan ṭan min lo lak sak ve leh zel dawn nia. VBR, Ziaktu, LT Hnamte, Ṭhenlina. Awi, tehlul te chuan Cabin a ruak miah lova khawiah nge in thut ang ka lo ti vat a, a hmel chu a nel awmin a hmeichhe hruai pawh a nui sang bawk a, an inhmeh kher mai. Ah, cabin ho ah khan kan tel ve lawm, i thawk em ni? min ti thuai a. Thawk a ni ve mai ang chu, keimahni tah a nia ka tih chuan a nui hawk hawk a, a hmeichhe kalpui pawh chu a lo nui ve bawk a, mi nel awm tak chu a ni chiang e. Wow, ka lo hre lo reng reng. Bai pawh hi a sawi ve awm a nia tih chuan ka lo ip chawi a, Madinga chungchang sawi ka chak hauh lo. Mahse Atea nen kan inhriat ve tak tak na chu Madinga zarah a ni miau si a. Kan va lut phei ange aw. Dawr in neihnawm zia ka hrilh theihnghilh dawn che lawm. Hetiang ang hi Mizoram thalai te hian kan mamawh tak a ni a, duhsakna ka hlan na che u tih pah chuan cabin lam chu an pan a, mipa fel tak a va ni chiang teh reng em. Dawr kan khar fel meuh chuan zan dar 11 a ri thuak tawh a, Larson ka chah lawk avangin min rawn lam a, Atea te haw tur pawh tha takin kan inthlah a, discount pek ka tum viau nain a duh bau lova, thian tha thet tih vanga tlawm phut a nih loh thu a sawi tlat mai a, ni dangah a lo kal leh fo tura kan inthlah hnu chuan kan inmang tha zui ta a, thian tha tia midang bula min sawi ri ringawt pawh kha ka lawm tawk em em a, i ngaihsan zawng deuhin thian tha tiin mi bulah a chhal che sela i lawm no bik hian ka ring lo ve. Te, vawiin chu i u a hanawm tawh tho chuan Selingah min lo kalpui teh. Larson chuan phone atangin a rawn ti lang lang a, He mihring hi chu thian tha nih a tin thlawt. Ka mamawh lain a awm reng a, Zamtei ni se a thlah tham chuang hek lo. A mi sawmna pawh chu hnial ngam tur ka ni lo tih ka inhria, hnial pawh ka tum hek lo. Mahse ka pa dil hmasa ka ngaih thu ka sawi chuan amah chuan ka pa a lo bia a, ka pa pawhin a phal ve mai bawk a. A chhan chu ka u dam loh chhung zawng zan tin ka dawr nghak min rawn hruai a, inah min dah leh thlap thin a, ka pa pawh a chumah a lawm viau bawk. Larson nen chuan siling lam chu kan pan dun a, a hna thilah eng emaw buaipui a ngaih vanga kal tur kan ni a, kawngah chuan kan hmanhmawh teh chiam lo bawk. Savawm in ka rawt erawh a phal lo bur mai a, zin kawnga zu in a that loh zia min fah hrep a, ka hawi lul lul a chin le. Siling chu chawhma dar 11 leh a chanve velah kan thleng a, a tih tur pawimawh a ti nghal char char a. Thingsul tlang nuam lamah kan inpui ber a awm avangin helai thlen chhoh tawh rau rauah chuan tiin tlawh nghal ka rawt a, a hnial lem lo. Ka patea ka phone chuan huan an kal thu leh an haw har loh tur thu a sawi a. In a lo awm tur min tih chuan Larson nen chuan chawhnu dar hnih velah ka pate te in kan pan phei a. Tlai lam dar li velah ka pate te nupa pawh an rawn haw ve a. Zanriah chaw ei tura min tih tlat avangin ka pa ka zuk phone a, a lo phal nasa mai a. Mahse zan tlan haw tur kan nih avangin fimkhur tur erawh chuan min chah nasa thung. Chaw kan ei kham meuh chuan khua a thim chiang tawh hle mai a. Patea te chuan riak turin min ti nasa viau nangin Larson mitmei ka veng deuh bawk nen kan haw lui ta tho va. Tlang nuam kan pel phei tep tih chuan ruah nasa em em in a rawn sur ta a. Patea'n min rawn phone a, let leh mai tura min tih chuan Larson pawh chuan pawi a ti lem lo va, kan tlan let leh ta ringawt mai a. Patea'n ka pa a bia a, ka pa lah in ruah sur hnuai atan lo rem ti lo va. Larson chhungte kan be bawk a, an rem tihna in kan riak ta nge nge. Kan zan mu tur chu ruah a bang duh si lo, thli leh khawpui nen, trek ri nen rapthlak zawk tak a ni. Mikhual room hran pah a awm lo vangin sitting room lamah chuan thutthleng seiah kan mu ve ve a. Patea te pawh an muhil tawh a, keini erawh khaw awm dan ka hlo avangin kan muhil thei lo va. Larson chuan min menpui a, ka thla a ti muang kher mai. Kan titi dun mawlh mawlh a, ka muthilh lai reng reng ka hre ta lo. Ka harh meuh chuan Larson mutna chu a lo ruak hiau tawh a, ruah erawh a la sur char char thung. Nizan lam aiin a chet nat hmel reuh leh nghal. Hey, mut duh nu! Khaw awm dan hi a huphurh awm hrep mai a. Larson chu muthilh leh mai ka tum lai chuan ka bulah a rawn thu a, peih lo takin ka meng a, a lo intifai vang tawh a. Ka hnaw thei tha vang chu ka ti nangin ka rilru tak chuan haw loh ka pawi ti lo zawk a. Mahse ka chhungte in zawk a ni a, a rilru tur ka ngaihtuah tel ve a ngai. Tin, ani chu hna kal ngai a ni bawk. Khaw awm dan a zir aniang chu tih pahin a thaw hak a, a feeling tur ka hrethiam lutuk. Mahse kan thu a ni bawk si lo. Lungngai suh, a tha leh mai ang. Thingpui ka va lum ang aw, a rilru tih zangkhai nan chuan ka lo ti vat a, a nui chuk a. Yes, va lum teh a tih chuan ka nuih a ti za zawk. Thingpui ka lum zawh chuan pate te nupa leh naupang ho chu an rawn tho ve a, thingpui ka lo thil sak hlawm a. Nute-i pawhin nuam a tih hmel khawp mai. Patea chuan khaw awm dan en phawt tha a tih thu a sawi chuan Larson pawh chuan a lo hnial lem lo. Haw lui ta ila kawngah leimin leh harsatna dang vangin kan buai ve thei tho tlat a ni. Nutei nen chuan eirawn kan bawl dun a, naupang ho erawh school kal turin an insiam sang sang a. Larson chuan a car-a a thlah tur thu a sawi chuan an lawm hlawm nasa mai a. Chaw ei kan peih chuan chaw kan ei vat a, khua a that duh loh em avangin naupang ho pawh school chawlh an dil a, an zirtirtute chuan chawlh an lo puang tawp a lo ni a, a awm tho ve. Hetiang anga khua awm chuan kal luih chi niin ka hre lo. Ni dang ang chu ni se khua eng uar tur a ni a, mahse khua chu a thim khup tih lah a dik ber ang. Kan chhungte lam pawhin khua ngaichang tura mi rawn tih hnu chuan Larson chuan an office lam a bia a, an pu chuan a lo hrethiam khawp a, rilru a hahdam huai mai. Chutia engmah tih theih tak lovah chuan kan thukhawm thap a, kan titi ho va. Patea te chuan Larson chu ka bial pah emaw an la ti zui a, mahse thian kan nih thu ka sawi chuan ka nui ho dar dar a. Pate te inah hi chuan ka vawk lal len ti ila a dik ber ang. Ka naupan laiin ka patea bulah hian ka awm thin a, duat pawh min duat. A bulah hi chuan tumahin min hau tha ngam lo. Thil tih tur awm se keimah thua ka tih a nih loh chuan tumahin min tir ngam lo. Ka lungawi loh chuan tu pawh a tawng mai thin a, nuam ka ti thei ham ham a nia. Kei pawhin ka pa te unauah chuan ka ngai ber bawk. Chawhnu lamah khua a rawn that tak deuh avangin kan inkhalh haw lui a, tluang tak chuan kan thleng thla ve mai bawk a. Larson chuan kan inah min dah hmasa a, rei thu lovin a haw ve nghal a. Ka inbual sawk sawk a, ka motor chuan ka ruih chhuan lamin ka mu kak a, ka phone khawihin thianho group ah kan zin report ka pe nghal zat zat. Zamte nen rei deuh kan in text bawk a, ka nu in chaw ei tura min rawn koh chuan ka tho vat a, chhung inkhawm kan hman zawh chuan chaw kan ei nghal a. I u hi i chhuak deuh a ngai ang, ka pa in a tih chuan ka peih lo kher mai a, ka nau kutah a dah vek theih ni bawk si loh. Ka pa sawi angin ka u chu dawr te ka nghahpui ve ta chauh chauh va, Atea te pawh an lo kal zing viau mai a, mahse kha hmeichhia kha a rawn hruai tawh ngai miah lo. Hmeichhia hrim hrim a rawn hruai tawh ngai lo. Mipa hlang an lo kal a ni deuh ber a, a chang chuan amah in a lo kal thin bawk a. Ka nau pawn ama pual deuh turin dawr chhungah tho foot and back massage tihna tur kan siam chak chu rinawm takin a nghak ve bawk a. Staff hran la lovin amah in a handle mai a, a buai changin ka pui ve mai bawk a, ama tawkah a lak ve hrep mai. Naktuk zanah Mualpuiah charity concert a awm dawn a, kan band kan perform dawn a, lo kal ve ta che. Atea chuan an thil ei zo bil a rawn pek lai chuan a rawn ti a, ka phu nasa kher mai, ka awih lo zawk. A, ka ti buai palang che u ka lo ti vat a, a thianpa chu a lo nui a. Hlauh tur i nei tawh lo tih ka hria nia a tih chuan ka sen awp awp thei a, ka uang miah lo aw. I lo kal ve theih chuan ka rawn lam ang che, thian pakhat i hruai thei ang a ti leh a. A hmel chu a thu tak em em mai bawk si. Mipa hruai ta ila ka ti ve ta nge nge, Larson bak hruai tur ka hre lo. Zamte i kal ve thei a ni tawh si lo. I thian a nih chuan tih pahin awmze nei deuh chuan a nui sak a, a ngaihna ka hre lo tulh tulh a. Ni dangah tiang hian min be ngai miah lo va. Thian bak pawh a awm thei ka ti leh zauh a, ka sawi dan hi Larson chuan hriat se min hnek duh mai thei a ni. Mahse Atea chu chhaih ka chak ve tlat a. A awm dan danglam chu mak ka ti riau alawm. Thian bak hruai phal lo ti ta ila a ti leh zel a. Ka lo kal thei dawn lo tihna anih chu ka ti leh ngat a, a thianpa chu a sirah a lo nui put put bawk a. I thu thu le, i rilru i thlak takin tih pah chuan order kan ziahna paper chu la in pen a pan nghal a, a phone number a ziak mawlh mawlh a. I rilru i thlak anih chuan tah hian min lo be thei ang, mahse naktuk tlai dar nga hmaiin aw tih pah chuan a nui sak a. A inher a, a thianpa nen chuan an chhuah zui nghal a. A chet dan chu mak ka ti tulh tulh a, hetiang hian min la be ngai lo. Thianpa ngai biak bakin kan inbe ngai lem lo. Zanah chuan Larson-a'n min rawn lam chuan ka lo hrilh a, a nui ve huk huk a. A tuk ni leng chuan ka inngaihtuah a, kal ve chu ka chak bawk si. Ka pa chuan a phal dawn lo tih ka chiang. Ka u ka bia a, zanah a dawr lo nghah a peih leh peih loh ka zawh chuan a chhan min zawt a, tul a ti viau lo nangin aw min pawh ta tho. Atea ka be vat a, ka kal tur thu ka sawi chuan dar ngah min rawn lam tur thu a sawi ve a, a buai avangin phone a dah vat a, ka rin aiin ka phur daih mai. Dar ngah ah chiah Atea a rawn thleng a, a inchei dan chu ka duh reuh lutuk. A dress code hi a danglam lem lo. Mahse, thawmhnaw ngai a ha nawn ka la hmu lo thung. A fai thei em em bawk a, Ka u a lo thleng tawh bawk a, kan kal nghal a. A chet dan chu a smart hrep leh nghal. Kawngah chuan an hun hman dan tur te min hrilh ve bawrh bawrh a, ka kal ve duh avanga a lawmzia a sawi mawlh mawlh bawk. Mualpui kan thlen chuan mi an lo la awm vak lo va, Atea chuan an band ho awmna lamah min kai phei a, a band mate te min inhmelhriat tir a, pathum chu ka hria a, pakhat erawh chu hnung lam min chhawn avangin a hmel ka hmu thei lo va, an fel hlawm em em mai a. Atea chuan thutna tur min kawh hmuhah ka thu a, an hmanrua chu an check mawlh mawlh a, concert pawh a intan tawh. Zaithiam an tamin mipui lam pawh an thahnem khawp mai a, a kha tawkin Atea chuan mi rawn ngaihven zauh zauh bawk a, mipa smart tak a ni. Hetah hian restaurant neitu ka hmuh ka lo inring miah lo va, titu lam ka hawi chu ka insangmar teuh thei. Kha mi chapo zet bawk kha. Sawisel tur zawngin em ni heta i kal ve ka ti let sak a, mahse ka thusawi chu a ngaih pawimawh loh hmel thiam khawp mai. Sawisel tur ka hmuh chuan ka sawisel zel ang a tih chuan ka haw tak zet, tawngkam lah hi a tla cham hlek lo leh nghal. Mapui, helama i lo awm daih elaw? titu awri ka hriat chuan ka insangmar leh nghal teuh thei a, chu awri chu ka hre chiang khawp mai. Muangchang chuan Mapuia melhna lam chu ka hawi a, ka thil hmuh chuan min ti thin ur leh zual. Madinga chu Ramtei nen chuan an lo inkai leh chial tawh a, luak lo turin ka insum hram hram a, Ate a lo kal se ka ti kher mai. Te, i lo khuahar tawh em? Ehe! Nangni meuh in rawn lang a, Ate chuan Madinga leh Chapo-a te a hmuh chuan ka bula rawn din pah chuan a ti zawm nghal vat a, a lo kal hun chu a va han fuh chiang tak em. In inhria elaw? Chapo-a chuan Ate en chung chuan a ti nghal a, mak a tih hmel nasa mai a. Madinga leh Ramtei erawh an ngawi reng a, chu chuan hreawm min tih tir zual. Tinge maw ka lo kal ve kher ni? Larson ka ngai vawng vawng mai. Ka thiannu nih hi in inhre zawk em ni? tiin Ate chuan nui sang chuan Chapo-a chu a lo chhang a, engmah a hre ve lo miau si alawm le. Thian maw in lo nih tawh? Madinga zawk chuan a lo ti nghut a, a tawng danah chuan min nuih zat niin ka hre ber, awm ngaihna ka hre lo a ni tawp mai. Ni der tawh e, kan perform a hun dawn, te lo kal rawh, i thutna dur ka ti fel tawh tih pah chuan min kai nghal a, ka thaw huai mai. Madinga te kan kal pel tur chu Ramtei chuan nui sawngin min lo en a, Madinga erawh a tum hmuk thung. A tete zai chu mumal pawhin ka hre lo, a chhan chu ka bulah chapo kha a rawn thu ve leh pek a, hmun dangah thutna tur a tam tehlul nen ka bulah kher. A tete zai zawh chuan zaithiam hrang hrang an zai leh a, an zaithiam hlawm khawp mai a. A tete chu an rei phian leh nghal, chutah ruah a rawn tla zui a, mipui lam chuan pawi an ti lem lo niin a lang. Kalsawn dawn ila tawmhulna tur a awm hran chuang lo va, a vawt chu ka ti ve ṭan reng. Ka huh ve lo thei tawh si lo va, Atea lah a rawn lang thei bawk si lo. Ka kal ta chu ka inchhir tawh viau mai. Car ah va thu mai ang tih pah chuan Chapo-a chuan ka kut a la lawk a, hnialna hun a awm lo. Bakah ka khua a chik deuhin ka hre bawk. Car chhung lum ka tem chiah chu ka thaw ham ham a, driver seat a Chapo-a a rawn thut luh chuan ka zam thar leh a, engvanga a car a min hruai nge a nih hlauhthawnna ka nei thut a. Hlauthawng suh. Mapuia ka nia, i hming chu ka hre tawh, i khua chi ka nih hi tih pah a ka chal a rawn deh chuan vawt tih avangin ka khur dar dar a. Atea kha khawngaihin min kohsak thei angem haw mai ka duh ka ti tham chan a, haw ka duh tak zet. Damdawi ka ei vat loh chuan ka dam lo vak ang tih ka hlau a ni. Ka thlang che, an ni chu an la buai ang, in veng awmna sawi la a tih chuan ka hnial buai peih lo. Ate chu a buai ang, mahse hmelhriat loh han inthlah tir ngawt chu ka hreh deuh va. Kan phone sin phawt ang a tih pah chuan ka phone ka phawrh a, Ate number chu ka dial a, mahse a pick up thei tlat lo. Beidawng zet chuan ka phone ka en reng a, duhthlan tur dang ka nei ta lo. Ramthar North ka ti ta nge nge. Car ti nungin a tlan chhuak nghal a, kawngah chuan thil a sawi ve nual a, a hmaa ka lo hriat dan nungchang chapo zet kha a ang tawh lo kher mai. Kan inawmna lai ka hrilh hnu chuan kan inkawt thleng min thlah a, inchhung erawh an rawn lut lo thung. Inchhung ka luh chuan ka u a lo la haw lo va, a tih chi phian. Ka inbual fai sawk sawk a, ka u chu taxi in ka haw tawh thu ka hrilh a, damdawi ka ei a. Mut tuma ka inbuatsaih lai chuan Atea'n min rawn bia a, a inthiam lo viau mai a. Mahse inthiam lo lo tur leh a buaizia ka hriatthiam tute in him takin ka thleng tawh tih ka hrilh a. Mapuia hnen atangin ka haw dan a lo hre thlap tawh a, rei inbe lovin kan dah thuai. Keipawh ka damdawi ei nen, khawsik deuh nen ka muhil zui nghal deuh mai bawk. Lo insiam la, i hna kal tur ka rawn thlah ang che tih message ka dawng a, ka number neih ngai a ni lo. A WhatsApp DP ka en a, a thlalak a hmang bawk si lo, tu tak ni maw? Tukṭhuan ei kham chuan hritlang pik deuh lak chung chuan dawr nghak turin ka insiam mawlh mawlh a, ka u in hna dang tih tur a nei avangin chawhma chhung chu dawr a awm ka ngai tlat a ni. Ka nau chu a zing kal tawh avangin peih lo tak chuan room atangin ka chhuak a, khawsikin min cham er er reng avangin ka nu chuan na chhawkna min lo pe a, ka ei zawh chuan kan in ka chhuahsan ta a. Kan in kawt ka chhuak phei chiah chu Larson chu bike in a rawn ding ve chiah a, mak ka ti ang reng. Ka ding a, taxi chan ngai lovin min thlah theih hlauh chuan a tih chi dawn a ti ru chung chuan ka lo nuih sang bawk a. I office dawn lo mi? ka lo ti a. Nizanah ama dinga nauin concert na atangin a thlah haw che tih ka lo hria a. Hmel thu tak deuh maia a tih chuan ka phu nasa ngei mai a, tuin maw? Ka hamhaih lutuk chuan ka ti ringawt a, kha mihring kha maw ma dinga nau kha? Mapuia tih khan a nau hming kha a sawi tak asin. Ka ngaihtuah let a, in an na tak pawh an nei, an nuih dan mawlh kha Lalpa leh. Ka rin dan chiah a ni, Mualpuiin chhuahsan tur kha ka hmu cheu a, ka rawn ko cheu a, in hre pha lo va. Ka rawn chhuah ve meuh chuan in tlan chhuak hman che a a tih chuan ka thaw hak ringawt a. Ka hre miah lo. A bak sawi tur ka hre hlawl lo. Ka hre lo tak zet a ni. Ka va thlang che, chawhma chiah office ka kal dawn a, chawhnu lamah min bazar pui rawh a tih chuan Ngawi rengin bike ah ka chuang a, tawng tur ka hre lo. Kan tlan chhuak tur chiah chu Mapuia car a rawn thleng ve chiah a, Larson chu tlan tlang tur chuan ka ti hrawk a, enge a lo kal ve ngawt chhan? Ni lo. Keimah min hmu tur a ni tawp lo vang, ka lo inngaihbel ve ringawt chu ka zak leh hnuhnawh viau mai. Dawr kan thlen chuan a lo la reh riai a, Larson chuan lasi a in zawk a, engmah sawi chhunzawm lovin hna kal turin min chhuahsan zui nghal a. Ka rilru a buai map map mai. Mahse enge pawi? Kan inngaizawng pawh ni hlei lo. Ka bial pahlui nau nena haw rual chu a pawina viau awm em ni? Ka lu ka thing nawk a, customer lo lut chu ka lo chhawn nghal vat a, ka u lo kal hma chu buai char char ila ka ti. Kha pa kha i bialpa em ni? Ka WhatsApp message chu ka en a, tukina message min lo thawn tu bawk kha. Tunge aw ka ti ta ngawt a. Mapuia a rawn tih chuan ka thin a phu dut dut thei. Engtin nge ka number a neih ka hre lo. Ka reply duh tawh lova, eng emaw tih fel tur awm chu ka ti fel chhunzawm daih a, an unau mizia hi a mak ka ti em mai. Hmeichhe induh ve tawk tak hi chu i ni chiang khawp mai tiraw tih ri ka hriat chuan ka hawi chhuak vat a, enge keimah hian na duh niang le, tinge min um zui tlat ni? Cabin lamah nge hall ah a thusawi chu haiderin a thut duhna hmun ka lo zawt hmak thung a, Cabin lamah ni rawh se. Darsan uk pah chuan a hmui a ti sawi zauh a, a u nen an inang ka ti tulh tulh. Cabin lama a phei hnu chuan staff zinga pakhat chu order va la turin ka tir nghal a, sana ka en a, a la hma viau bawk si. Enge a duh ber ni ta ang? A u nen kan inkar kha chu a hriat ka ring lem lo va, a chhan chu piang hmun an ni lo va, bakah mipa hi chuan thil an sawi em em lo bawk a, Madinga nen kan inkar lah a rei lo lu lai bawk nen. Ute, nangmah ko che, order la tura va kal chuan a rawn tih chuan ka thaw hak a, ka bu nghat a, mipa chimawm tak chu a ni ve chiang khawp mai. I vawi hnih lo kalnaah min koh tir ve ve a, eng ei duh? Tawngkam nem vak lo chuan ka ti nghat a, hnathawhna hmuna intihbuai hi ka huat zawng tak a ni bawk. Vairam ka awm lai khan ka hnathawhna hmunah hnathawh hun chhungin thiante an lo lengin kan hnathawh tibuai ang kha a awm ve tlat lo va, Mizo ten kan chin tha lo tak niin ka hria. Tukṭhuan ei lovin ka chhuak a, pork salad leh thingpui min lo pe ta che. Ka ṭawng ngaihsak lo tih hriat zet chuan a lo ti leh hmak a, nawm loh nen ka thin a ur tak zet a. Chungte chu nichin khan i lo sawi thei lawm, lo nghak la, ka rawn dah tir dawn nia ka ti ve hmak a. I va hrilh zuah lo phei leh ang che a tih chuan ka kal tur chu ka ding zat a, min zah loh dan hi enge maw ka tihsual zawk le? Enteh, hetah hian nang kawm tur che in ka kal lo, ka hnathawk min rawn tibuai tawh lo la, ka lawm khawp ang, sehchilh naka ka tih chuan a lo nui a. Nizan van pawh khan lawm thusawi i tum lo em ni, i polite lo hle mai, nui sawnga a tih chuan a hma aiin ka lungawi lo zual. Lawm thusawi a phut vang a nih chuan ka sawi hreh reng reng lo. Aw, chuvang chu ni maw min rawn tih buai. Nizan avang khan ka lawm lutuk e, tikhan a tawk em? I order chu ka rawn dah tir dawn nia tih pah chuan ka kal hmak a. A nui hawk hawk ri chu ka hre zui nghal a, a u nen an inang tulh tulh mai. Mapuia pawh a chhuak leh tawh a, ka u a rawn thleng tawh bawk. Ka khawsik pawh a awm leh tawh rih lova, mahse ka taksa erawh a na ṭhem ṭhumin ka hria. Chawhnu dar hnih velah Larson-in min rawn lam a, hlawh a la chu niin. Thawmhnaw ka enpui a, a duhzawng kan lei zawh chuan ka lu a nat deuh avangin kan inah kan haw vat a, damdawi ka ei zawh chuan ka room lamah kan thian dun chuan kan awm dun a, khumah ka mu a, ani erawh tukverh bulah thuin zel a zu hlat hlat thung. He mihring hi ka thian a ni lovang tih hi ka va han hlau ngawih ngawih tak em. Madinga nen kan inbia a, ka phone ka khawih mawlh mawlh lai chuan a rawn ti chhuak phawng a, mangchangin amah chu ka va en a. Chuan, tih bak sawi lo leh ngai pawimawh loh hmel zet chuan ka phone ka en leh nghal a. Ramtei nen an innei dawn a ti tawl mai a, chu kher chu ka awih thei lo. Engtin maw? ka ti fan raih a, ka tha a khur nghal a. Tinge hetia ka awm ngawt? Ani chu min kalsan tu, ka theihnghilh tawh kha a ni lawm ni? A nu duh dan a nia tiin a thaw halh a, Larson awm dan chu mak ka ti deuh va. Amah pawhin a duh tho alawm ka lo ti sep a, mahse ka thinlung hi a la na tho tho. A hmangaih chu nangmah hi i ni asin a ti leh ta a, Lar, dawt sawi a hun lo. Chuan engtikah nge an tih dawn ka ti a, a thusawi chu thu dik ni se ka tih rualin ka awih lo bur a, min hmangaih ni se ka tih ang khan a awm thut lovang, chhan awm lovin min kalsan hauh lovang. Kei aia a thlan ngei chu a nei dawn ta alawm. Thil hi engmah i hre lo a nia, te. Madinga hian a nau tan a ni, Ramtei a neih dawn a ti leh phei chu a thusawi chu ka hrethiam lo tulh tulh a. Khawngaihin sawi chiang teh ka ti ta ngawt a. Mapuia leh Madinga hi unau dik tak zawk an ni. Tuna Madinga nu nau fate an ni a, Madinga nu hian a fanu a neih hian a chhul an paih sak a. Tichuan fapa neih loh chu ngaingam lovin chhungkaw remtihna angin Madinga hi an fapa angin an enkawl a, Mapuia erawh a nuin a enkawl thung, a ti dap dap a. Lar, i sawi hi engmah ka hrethiam lo. Chumi avang chuan Madinga chuan Ramte-i a neih a ngai tihna maw? Min hmangaih reng chungin maw? Tu dawt phuah chawp nge i hriat ka ti hrawk a, ka awih lo hul hual thak. Te, i tan chuan a awih awm loh maithei, mahse thu dik a ni. Kei pawhin ka awih bik lo va. Mahse Madinga ngeiin min hrilh a, chuan Madinga pa hi ka patea a ni bawk. Larson-a'n a tih chuan ka ka ho ringawt. Thil awm dan teh nuaih chu ka hrethiam thei lo va. Pamawia kha maw ka ti he haw a. Aw ni e, Madinga nu nen khan an innei lo. A chhan chu Madinga nu te lam chhungkua hi mi hausa an ni a, ka pate kha an duh lo va. Ka pate pawhin chutia duh lo ngawih ngawih chu tiin ka nute hi a naihsan ve ta a ni a ti ta zel a. Hei leh chen kan inkawm tawh a, a mak teh nuaih mang e. Mahse chumi vang chuan maw Ramtei a neih dawn ka la ti hram a, ka thuhriat chuan min hrawng tak zet a ni. Ni mai lo deuh, lo ngaithla phawt la chumi zuah i duh i sawi dawn nia. Madinga hi chuan engkim a hre vek a, Mapuii hi chuan a hre lo thung a. Madinga leh Mapuii hi phir an ni a, mahse Mapuia hian a nute lam a chhun zawk a, phirah rau rau chuan an inang lo khawp mai. Madinga an lak hian Madinga hi kum li a ni tawh a, tichuan fapa ang tak takin an enkawl a, Madinga tak ngial pawhin a nu leh pa an ni lo tih a hre mai bik lo. Tichuan vanduai thlak takin Mapuia nu chu motor che sualah a boral a, Mapuia chu a kalsan ta a. Madinga nu leh pa te chuan Mapuia chu an enkawl sei lian ve leh ta a ni. Mapuia nu a boral hian anni chu kum 14 an ni ve tawh a. Tichuan Madinga chu chhungkaw fapa angin a awm zui a, Mapuia erawh a nufa a ni zui zel thung. Mapuia zia chu a danglam deuh bik a, a nu in a mal khalh avangin luhlul pawh a luhlul deuh zawk bawk. Kum 21 an niin Madinga hian tihpalh tak meuhvin a nu leh pa chu amah hringtute an ni lo tih a hre chhuak a, ama sawi dan takin a awih duh chuang lo. A chhan chu an fapa a nih lohna tur an enkawl danah a hre tlat lo a ni. Nikum hmasa lawk khan Mapui hi Vairama a awm laiin bike accident a tawk a, a kal chu chhiahin thla ka ngaih phah a, chutah chuan a ni Madinga chuan unau dik tak an ni tih a pawm ngamna chu. Mapuia kal pe tur chuan Madinga a inpe a, mahse vanduaina thuah hnih. Madinga hian heart problem a lo nei avangin doctor ten risk an la ngam lo va, tuna Madinga nu hian a pe ta a ni. Mahse Madinga nu hian Madinga a blackmail ta tlat mai a, a fapa anga a enkawl seilen chu a hrin a nih loh thu a hrilh ta a. Hetih lai hian Ramtea hian Madinga hi tih tak tein a ngaizawng a, mi hausa fanu a ni bawk a. Madinga te sumdawnna kawngah Ramtei pa hi mi pawimawh tak a ni bawk a. Ramtei chu nupuia a neih dawn chuan a unaupa tana kal a pek sak tur thu a hrilh ta a ni awm e. Madinga rilrunna bawk si, mangang bawk si chuan a nau nunna atan a hring nun chu a hralh ta a nih chu. Chuta tang chuan a nun a hlim lo va, mahse tumah a pa ngei pawhin an hre lo thung. Nu rap thlak tak a ni. Tichuan Mapuia pawh a rawn dam chhuak leh a, Madinga erawh a danglam ta vek thung. A nu nen pawh an inkar a danglam ta vek a, tumah in an hriatpui lo thung. Tichuan Madinga hian a hnathawhna atanga a lo khawl ve chuan sumdawnna a bei ta a, a nu laka atanga ta hran chu a duh ber a ni a, Mapuia a ngaihtuah lo. A pa in an sumdawnna a enkawl tir dawn tih a chiang a, mahse hmeichhe rapthlak chuan Madinga inthiar fihlim dan chu a hmuh hmaih bik hauh lo va, chutah Ramtei chu hlatin ngaihzawng dang a nei tih a hre leh zel a, a awm mai mai ta bik hauh lo. Madinga hi a vawi hnihna atan a blackmail nawt leh ta a. Ramtei kalsana a invawm hrang a nih ngat chuan engkim Mapuia a hrilh tur thu a sawi leh ta a. Madinga tan chuan kawng a ping viau mai. Mapuia hian unau an ni tih a hre lo se a ti a. Mahse Madinga'n hre reng chunga a hrilh loh avang erawh chuan a unaupa a haw dawn tih a hre sa reng bawk si. Chuvang Ramtei hi nei tur a ni ta a ni. A tan kawng a awm lo. Mapuia mizia a hre chiang em a ni. Larson chuan a sawi zawh chuan a thaw hawk a, kei erawh ka thaw thei mang lo thung. Chutiang chu thawnthu ah bak ka la hre lo. Engtin nge a taka a thlen theih zawk? Ka awih thei lo, ka ti sap a, ka mittui a tla lek lek bawk a. Tinge min hrilh mai loh le? Min hrilh se heti lo hian ka kal tir tur a nia. A awih awm loh zawk asin, mahse ka pate ka zawt a, a hre ve lo nangin a ring hmiah. Madinga nu nen an inneih loh chhanah khan tuna Madinga nu hi a inrawlh nasa ber a nih thu a sawi nghe nghe asin a ti leh dap dap a. Mihring hi heti em em hian a lo rapthlak theih tih ka lo hre lo reng reng. Madinga chu a va mang ang thin dawn tak em. Kei lah in engmah hre loin ka lo haw ve em em a, ka indem ta zawk. Madinga chu ka van lainat tak em, hmuh ka duh ka tih chuan Larson chuan a lu a lo thing a, Mu lo mai rawh. Ti hian kal tlang zawk rawh se. A hmuh leh che chuan a rilru kan ti buai tam zawk dawn a ni. Tumah hrilh loh ka tiam a, mahse nang erawh a hmangaih zia che hrilh tur erawh chuan min duh thung a tih chuan ka lukhamah ka hmai ka phum a. Mawla, engkim min hrilh la heti lo deuh hian kan awm thei ang mawle. Larson chu ka bulah rawn thuin ka hnungah rawn chul a, min khawngaih tih ka hria. Tinge hring nun hi a fair loh em em le? Ka tap ka ban hnu chuan Larson mal chungah chuan ka lu ka va nghat a, ka chahna lamah ka lu na a lo a zual leh nghal a, ka khawsik pawh a rawn awm leh tawh. Kan thian dun chuan kan ngawi vang vang a, kan rilruah erawh Madinga te unau an awm ve ve ang tih erawh ka chiang. Ka lu rawn na tluk tluk chu ka hre ruai ruai a, a bak ka hre chhunzawm ta lo. Ka harh chhuah leh chuan ka khumah muin drip min lo khaisak a, ka kum bulah chuan ka chhungte leh Larson leh Madinga an lo awm thap a, Madinga ka hmuh chu mak ka ti ngang mai a, nui sangin min lo en a, mahse a hlim lo tih erawh ka hre chiang em em thung. Bawihte, i lo harh tawh maw? Nai i nei em? Ka nuin a lo tih chuan ka lu ka thing a. Nu, Madinga hi ka be lawk duh a, khawngaihin min chhuahsan lawk thei angem ka tih chuan ka pa ho chuan min chhuahsan ta dial a, Madinga erawh a thutna ngaiah thuin a ngawi ngal thung a. Engvangin nge min hrilh mai loh? Ṭah aw ṭiau a ka tih chuan a khuh kharh a, a che sawn hret a, ka kut a rawn vuan a, a kut chu a khur dar dar tih ka hre thei a. Engkim hi Pathian ruat a ni a, lawm takin ka tih tur chu ka tih theih nan duhsakna min hlan zawk rawh a tih chuan ka kut chu ka la sawn vat a. Mipa dawih zep tak i lo ni. Mapui chu keimah hian ka hrilh mai ang tiin ka rilru ni miah lo chu ka sawi pek a. I ti dawn hauh lo tih ka hria e. Te-i, tunah chuan engkim peih fel a ni tawh. Khuanu rorel hi kan dan theih a ni lo ve. Tichungin ka kut chu a rawn hum nawn leh a, kei erawh ka mittui tla leh tawh. A fair hlawl lo. Ka hrethiam e, hlim takin nupui i nei dawn nia. Chuan haw tawh la, min rawn hmu leh tawh ngai suh ang che, ka haw tak zet tawh che. Ka tap hlawp hlawp a, ka insum peih tawh lo. Ngawi rengin Madinga chu a tho va, lehlam ka hawi tlat a. A chhuak tur kawngka a hawn rik te chu ka ngaithla reng a, kal lo tura dan ka duh. Mahse kei a dan theih a ni si lo. Kha ramhuai nu kha awm lo se tunah te hian ka tap hauh lo vang. Aw, hmeichhe rapthlak nu, i unau nufa te ngei chu bangkilah nawr chepin i hming that zel nan Hremhmunah i paih thla zel chu ni sia maw? Fa pawh i nei ve a, engang nu nge maw i nih le? Tunah chuan Madinga te pawh an innei fel ta, an inneih ni khan engmah ka ti peih lo va, Larson leh Zamtei an rawn leng thung. Zamtei chu Larson-a'n a car-in a rawn phur phei a ni. Hlim luih chu ka tum ve viau nangin ka hlawhchham chiang hle thung a, ka thiante pahnih ka tan an hlu zual bik asin. Ka tap a, ka mittui an hre hawl a, min hrethiam em em bawk. Tawng mang lovin nilengin ka bulah an awm pei a nih kha. Mapuia pawh kan dawrah a lo kalin kan inkawm ngeih ve tulh tulh a, a chang chuan mipa nuih duh tak a ni ve thin. Sumdawnna a enkawl chungin a hun awl chu kan dawrah a rawn hmang hram hram thin a, min ngaina tih pawh ka hria. Mahse, a u vangin kei chuan unau ang bakin ka en meuh lo va, hmeichhe tha tak a phu a ni. Te, naktuk hi ka birthday a nia, ka u nen kan birthday a inang a, kan inah chaw rawn ei turin ka sawm duh che a. Mapuia thil ei zo counter ah a rawn ding kawi a, a thusawi chuan min ṭhawng dawt thei a. Oi, keini ang te chu a, bakah ka tih laiin khawngaih takin aw ti hram rawh a lo ti a. A tawngkam thiam loh ngaihtuahin min ngen ngawl hle tih hrethiam thei turin kan inkawm nel ve thawkhat tawh a. Ka lo ngaihtuah nge, ka pa te dil phawt a ngai dawn a ka ti ta nge nge. Ka chhan danah chuan a lungawi ve niang, nui var varin min mang tha a, a haw ta a. Larson sawm ve ka duh thu, a tukchhun a Mapuia phone a ka va hrilh chuan a lo phur ngang mai a. Larson nen hian an innel viau tawh a, mahse in cousin an ni tih erawh a hre ve lo thung. Larson ka va sawm chuan a chak vak lo nangin Mapuia tih hnual ka hreh tih a hrethiam a, aw min pawh ta nge nge a, ka pa ka be leh a. Ka pa chuan haw har lo tura min hrilh hnu chuan dawrah chuan ka insiam mawlh mawlh a, ka u leh ka nau an awm tho bawk a, ka free ve thei. Larson chuan chawhnu dar thum velah min rawn lam a, bazar ah kalin present tur kan lei kawi a, Madinga ta turin Larson chuan a lei a, keiin Mapuia ta tur thung. Kan va then phei chuan dar nga a ri dawn hnai tawh a, mi pawh an lo awm ve nual bawk a. Madinga hmuh ka huphurh lutuk chu Larson chuan hrethiamin awm dan tur min hrilh char char a, hepa hi chu thian tha a va han ting chiang em. Mapuia chuan an gate bulah min lo hmuak a, a hmel chu a nung sar mai a. Kan kal avang chuan lawmthu a sawi mawlh mawlh bawk a. Ka hriat tirh a, mipa cool leh chapo tak kha a nih lohna a rei ta. Mipa kawm nuam tak a lo ni a, engemaw chang erawh chuan a bung leh nghut thin a, chu erawh ka hrethiam lutuk. Madinga nau a nih vang hrim hrim pawhin ka ngaina zual tawh a nia, ngaihzawng lam erawh chuan ka en ngai hauh lo thung. Inchhung kan luh chuan kei kan lo zai tawh a lo ni a, chaw ei an lo tan der tawh zawk a, hall lamah min hruai phei a, ka huphurh ber a chhungte hmuh chu ka hmachhawn dawn ta. Madinga leh Ramtei chu an lo ding vat a, inhre sa kan ni tih erawh tumah in kan ti lang hauh lo thung a. An nu ber erawh min hnungchhawn zawngin midang nen an inkawm a, a pa kan chibai zawh chuan a nu chu ko va a rawn lehhawi chiah a, ka hmel a hmu chiah chu Nang maw? a ti ringawt a. Ka nu, hei ka thiannu Tei a nih hi, ani hi Larson a nih hi, Mapuia chuan a nu tawng zawh hma chuan a lo tih khalh a, a nui sang bawk a. A nih tak chu a, tawi tak a, Nubiaki, Madinga nu in a ti bung nghat a, a hmel hi ka lo la hmu ngai lo va, a hming atang ringawt pawhin a hlauhawm tawh nak laiin a hmel tha tak phen a, a mitmeng chu hlauhawm tak a ni. Nutling, mahni induh tawk tak a nih zia an hriat em em bawk. Kan inhmuh chu ka lawm e tih pah chuan ka kut ka phar chhuak a, enge ka hriat pawh ka hre lova, ka chibai chak tlat pek. Mahse, ka kut chu ka phar chhuak thlawn chiang khawp mai. Lehlam hawiin a biak te chu min biak san leh hmak a. Min hre sa tawh a nih ngei dawn hi, a mitmeng en khan min huat zia a hriat a, mahse hlauhna engmah ka nei lo. Te, chaw kan va ei tawh dawn mi niang, ka lo nghak cheu a, Ka ute nupa pawh hian an la ei lo va, va ei ang u. Mapuia'n a tih chuan Madinga te nupa an awm ve tih ka hre chhuak leh chiah a. Chaw kan ei lai chuan Mapuia leh Larsona chu an tawng mawlh mawlh a, kei leh Madinga te nupa erawh kan ngawi ran hlawm. Chawi khamah chuan rei thut khawmuang lovin Larson chuan lam siam remchang a lahin kan hawlsan vat a. An inchhung kha a ropui a, nawm pawh a nuam. Mahse a chhunga thil inthup rapthlak tak kha kei chuan ka zo meuh lo chu a ni. An pa ber kha chu pa fel tak a nih ka ring a, an fanu neih chhun pawh a fel bawk. An nu in hetiang khawpa thil rapthlak hi a ti tih hria se an pa fa chuan an zak ve khawpin ka ring. A hria che tih a chiang khawp mai, Larson chuan kan in kan thlen hnua thingpui kan in lai chuan a rawn ti chhuak phawng a, ka lo ngaihtuah lai ve mek tho a ni a. A nih hmel kha, mahse eng nge buaina tur a awm em ni ka lo ti sam et a. Kei pawhin ka zawhna chu a chhanna ka hre ve reng, buaina chu a awm khawp ang. A fapa hmangaih ka ni a, keimah vangin a fapa chu a blackmail a ngaih phah a. A duh ang taka nupui a neih tir tawh hnuah a fapa te zawk nen thian kan lo ni leh zel bawk nen. A fapa meuh pawh blackmail duhtu chuan kei chu min nghaisa hreh hauh lovang tih a chiang reng. I fimkhur dawn nia, kei pawh tu fapa nge ka nih a hre chhuak vat ngei ang, Larson-a'n a tih leh chuan ka thaw hak a. Eng buaina ah nge ka inhnuh luh tak ka hre lo. Mahse tlanchhiat ka tum hauh lo. Ka nunah hian thil tha ka ti tam lova, tunah hian thil tha tihna hun tha ka hmu ah ka ngai a, min hmangaih tu. Kei pawhin ka duh ngawih ngawih mipa chu a tawrh tawhna bak tuar chhunzawm lo tura venhim ka tum tlat a ni. Mapuia birthday hnu atangin kar hnih a liam leh tawh a, nitin deuh thaw Mapuia nen kan inhmu a, a hma angin a hlim sar lo tih chu a awm danah ka hria a, chutih rual erawh chuan min hmuh chuan hlim ang takin a awm thin a, mahse a deran a nung thiam lo mipa a ni tlat a, nidangah chuan a lo kal hma deuh va. Ka u in dawr a nghah ve tho chuan bazar ah te kalin kan bazar dun ve zauh zauh thin a, mahse tunah chuan ka sawm pawhin chhuan lam a siam ta fo mai a, a nu a che tan tawh a ni ngei ang. Tunlai chu i mizia hi a danglam riau mai tiin khuma mu chung chuan Mapuia chu ka va message a, a online reng a, mahse min reply lawk lo thung. Min chhang chak lo a nih ringin ka phone chu ka lu bulah dahin muthilh tum chuan ka mai michhing ta a. Ka muhil tan siar siar tawh tiin ka phone ah whatsapp tawn a rawn ri zauh a, rang fahran chuan ka hawng nghal a. Mahse ka tum loh zawk ma ding a ha ni tlat. Nupuia neih hnuah kan inbe leh miah lo va, Mapuia birthday ni kan inhmuh bak kha kan inhmu ngai lo bawk. Te-i, i tanpuina ka rawn ngen duh che ni. Ka chhiar zo chu mak ka ti khawp mai a, ani meuhin ka tanpuina a rawn ngen tak chu. Eng thil nge ni ta? ka va ti let a. Mapuia hian ka rilru ang a pu a ni a rawn tih chuan ka thaw hak a. I ngaihdan mai mai a nih ka ring tih bak chhan dan vak ka hre lo. Ka ngaihdan ringawt ni lovin ka hria a ni a rawn ti leh a. Ani chuan eng nge ti tura min duh ka ti ta nge nge a. Pui rawh a rawn ti leh tawp a. Amah pawhin engmah min hrilh hleinem ka ti leh ṭal a, ka rilru erawh chuan puih ka tum daih tawh thung. Kei angin a rilru a ti lang kher lovang, mahse chance pe thei la ka lawm khawp ang a rawn tih chuan chhan ka tum tawh lem lo. Kar khat zet chu Mapuia ka hmu tawh lova, min be ngai lova, ka phone call a pick up ngai hek lo. Message phei chu ka thawn peih tawh lo hial zawk a. Larson-a hnena ka hrilh chuan hlat turin min duh ve tlat thung a, buaina a inhnuk lut turin min duh lo tih chiang takin min hrilh tlang nghal hmiah a. Zamtei pawh ka hrilh a. Zamtei erawh chuan Mapuia chu be pawp a, nun bul tan tharpui turin min duh thung a. Ka thian tha ber te pahnih ngaihdan a inang ta lo phawt a. Ka chhungte chuan engkim hre ta se hlat turin min tih ngei ka ring, mahse ka hrilh duh hauh lo thung. Ka phone call leh message chhang hman lo khawp a, buai chu a lalna ramah kal chilh mai tur tih hi ka ngaihdan a nia. Mapuia dawra ka va luh chuan a thutna hmaah dingin ka va ti nghal ngat a, Muangchang a rawn hawi chhuakin mit ti zim sanin min en a, a hmel tla kuam chu hmuh hmaih chi a ni lo va, mahse chu chuan a tilang puitlingin a tilang pa zual tlat thung. Ka thutlukna hi ka tihsual loh hram ka beisei. Taxi in em ni i rawn kal? Ka thusawi chu chhang lovin zawhna min zawt let nghal a, midang chu ni se ka lungawi lohna ka ti lang ngei ang a, mahse chu chu ka ti thei rih hauh lo. A nih mai loh chuan tih pah chuan an dawr chhung chu ka hawi kual a, a lian teh e. Hnathawk pawh an awm nual danah sumdawnna lian tawk tak tih a hriat em em bawk a. Pawn lamah inbia ang tih pah chuan a rawn tho va, ka banah kaiin kawngka bula patling tawh lampang lo ding chu A chhuah a ngaih thu leh lo enkawl tha tura hrilhin min kai chhuak hlawk hlawk a, hmeichhe thu awih thei tak angin min kaihna lamah chuan ka kal ve dawr dawr tawp mai a ni. A kara min thut tir hnu chuan amah pawh chu a rawn thu lut ve nghal a, chak takin chhim lam hawiin a tlan chhuah zui nghal a, kan tlan thui tulh tulh a, ngaizel kan pel phei a reh phei tial tial a, vawi khat mah a la tawng lo. Kei pawh tawng ka tum bik lova, min hruaina tur hmunah min hruai se chutah chuan ka tawng chauh ang. Kawng pengah tlan lutin metal loh a ni a, thui vak lo kan tlan hnu chuan vei lamah a peng leh a. Kilometer khat vel kan tlan leh hnu chuan in pakhat luah lum vak loh tih hriat tak, lian lutuk lo, thing hmang vek a sak kawtah chuan a ding dat a, ngawi rengin a chhuk a, kei pawh rang tak chuan ka chhuk ve nghal bawk. Chabi la chhuakin in chu a hawng a, a chhunga kan luh chuan a nuam reuh kher mai a. Bungraw man to a awm lo va, mahse a in nen a inhmeh tur takin bungrua erawh a awm ve biai thung. Ka hawi kual a, in hnung lamah chuan zawl zau vak lo a awm tih tukverh atang chuan a hmuh theih a. Engvanga min hmu tura lo kal nge i nih? Rei tawk fang thutthleng sei a, in hma tuna kan thut hnu chuan a rawn ti a. A hmel chu hriatthiam har tak a ni. Engvanga min be duh miah lo nge i nih ka hre duh a ni ka ti dam thlap a. A chhan chu ka be chak lo mai che a ni a ti bawl mai a, a lawmawm lem loh khawp mai. Ani chuan engvanga helai hmuna min hruai nge i nih ka ti let ve hmak a. A hmel buai nak chu rei lo mahse ka hmu hman ve tlat thung a. Min nei duh em? a ti deuh tawlh a. A thusawi chuan min ti phu nasa kher mai. Ni e, ka rin loh lutuk thil daih a ni a sawi ni. Mapui, i ngei ngaihtuah a, i thusawi ka tih laiin ka thusawiah hian ka chiang a nia, min nei duh angem? I duh loh chuan ka nun atanga kal boin rawn inan leh tawh ngai lo la, i duh a nih chuan ka nghak thei lovang, a ti a. A thusawi chuan min ti phu dawr dawr a ni ber mai. Inngaihzawnna pawh kan la nei lova, inneih han sawi mai chu a lutuk mah mahin ka hria. Bungrua emaw min ti em ni? Inngaizawng pawh kan la ni lova, bakah ka ti leh hman chauh va. Tunah hian kan inngaizawng nghal, thla hnih hun i nei. Thla hnih hnuah palai ka rawn tir ang, harsatna i nei em? Ka sawi zawh hma chuan a rawn ti leh hmiah a. An unau puih ka tum dan chu a hlawhchham ti dih der mai a, enge tih tur ka hre mai rih lova. Chuti ngawtin pasal ka nei thei lo. Min hmangaihtu leh ka hmangaih ve thei lo tur chu pasal ka nei hauh lovang ka ti ve ngat a, a lo nui a. Mahse hlim vanga nui a ni lo tih erawh ka chiang em em thung a. Thla hnih chu inhriat chian tawn nan leh inhmangaih nan a tawk i ti lo em ni a tih chuan a aw chu a nem ta deuh va. A mitmeng erawh a ngainat awm chuang hauh lo thung a. Engvanga min nei duh nge i nih ka ti let a, a chhan chu ka hmangaih che awlsam te hian a lo ti mai a. Mahse a hmel chu a thu tak em em thung a. Madinga thusawi kha ka hre chhuak zawk a, mahse min hmangaih a, min nei duh anih pawhin tha takin a sawi thei lo em ni le? Lo hmangaih ve lo ta che ila, rilru hriat tum tak chuan a mitah ka en ran a, mahse ka thusawi chuan a sawk teh chiam lo a ang. I tum dawn alawm a ti leh nghut a, ka nui a za lek lek zawk, a zei lo nge a tih dan ve hrim hrim niang le? Inngaihzawn chin chu ka tum thei ang. Mahse thla hnih hnuah inneih lam chu kan la sawi dun leh dawn nia ka ti sap a. A thaw huai ri chu a hmel en duh lova hnuai lam ka bih chungin ka hre thei tho mai. Hun a kal a, Mapuia nen chuan kan inngaizawng chu a ni ta der. Larson ka hrilh chuan a lungawi chiah lo nangin ka thutlukna siam erawh min zah der sak thiam khawp mai a. Chutih laiin a zia erawh a dang ta deuh. Ka dem hauh lo. Thisena a cousin te an ni a, chutah a thian nu ber buainaah ka inhnuk lut mek bawk si. Chu chu a duh lo a ni ve mai a. Min hlat deuh ka tih hian inhua kan ni lova, mahse buaina ka nei a nih erawh chuan ka tan a awm reng dawn thu erawh min hrilh thung. Ka nau chungchangah ka lawm e, Madinga'n message in a rawn ti a, inbiak ka chang miah lo. Amah ka rilru put hmang hi a la danglam hauh lova, Mapuia hnen atangin an nupa an hlim vak loh thu chu tlem azawng ka hre ve a. Mahse min hrilh tam lo. Min hrilh chhan pawh a u nun hlim lo lutuk mak a tih vang leh a ngaihtuah vang a ni a. Lawmthu sawi a ngai hleinem ka ti let ve a. Buaina ka thlen ta teuh che a, pawi ka ti a rawn ti leh zel a. Mapuia nen kan inkar hi buaina ah ka ngai lo, ka duh vang reng a inkawp kan ni ka tih hnu chuan min rawn chhang let ta lo. A dinhmun khawngaih viau e ti lo chuan a chang chuan han tih nat let ve salh ka chak leh thut thin a. Mi tha famkim ka ni bik tlat lo alawm le. Kar hnih kan inngaihzawn tlin hnu chuan Mapuia pawh kan inah a rawn leng zing ve ta viau va, Madinga nau a nih thu pawh ka sawi a. Ka pa chuan min hau lem lo nangin a tui vak lo tih erawh ka hria a. Mahse Madinga nen kan inkar kha a hlawhtling lo tih an hre ve deuh reuh tho va. Thian angin kan inkawm zui angin an ngai mai a. Tunah a nau nen kan inkawp chu a ni leh ta reng mai chu ni a. Mahse Mapuia hi a fel ve hrim hrim a, an ngaina ve thuai thung a. A u nen an zia hi in ana tam tak a awm a, ka pa ngainat chi a ni tlat bawk. Dawr kan khar fel hnu chuan ka u leh ka nau chu an haw hmasak avangin Mapuia chuan min rawn lam a. Kan inngaihzawn hnu hian a mizia a danglamin min kher em em a, ka duh loh zawng thil engmah a ti ngai lo. Mahse an inah erawh min hruai tum ngai lo va, chu erawh pawi ka ti hauh lo thung. Inneih chungchang pawh ka ngaihtuah a, ka hnial lem lo. Mapuia hi ka hmangaih theih pawh ka inring bawk a, a chhan chu mipa tha tak a ni miau va. Madinga kha ka hmangaih ka hre lo va, mahse ka duh em em a. Hmangaihna leh duhna hi a inang hauh lo va, chu bakah Mapuia hian thu dik a hriat ngaiin ka hre bawk a. Madinga lahin a hrilh dawn der lo tih ka chiang a, a hmangaih loh vang ni lovin a hmangaih lutuk vang zawk a ni. Kar khat chiah hun a awm ta. Mapuia chuan kar khalh pah chuan a ti a, min bia nge a rilru a awm a sawi ve tawp pawh ka hrethiam lo va. Engtikah nge palai a rawn tirh dawn ka tih chuan kar chu a ti ding dawt a, mak ti tak chuan min en a, kei lah ka lo nui sang thung a. Ka thutlukna ah hian ka chiang em a ni. Hringnun hi game a ni a, chu game chu kan khel reng a, kei pawhin game phur awm tak leh huphurh awm tak ka khelh belh dawnah ka ngai. I inpeih tawh chuan ka pa ka lo be dawn nia tih pah chuan ka kut a rawn vuan a, a kut chu ka lo hum let a, a nui suk a, a u nui nen an va han inang teh reng em. Engtin nge Mapuia chuan a pa a hrilh ka hre lo va, mahse kan inngaihzawn thla hnihna a tlin chiahin palai hmel kan hmu ta. Ka pa te an phu nasa a, mahse ka duhthlanna a ni a, min zah sak thung. Larson a lawm lo lehzual ngei mai. Chung zawng zawng ai lawm lo tur chu Nubiaki a ni dawn a ni. Engtin nge a chet dawn ka hre hauh lo va, mahse eng pawh ti se ka hmachhawn zel ngam tlat tawh a ni. Rin loh takin Nubiaki a che mai hauh lo. Kan inneih ni pawhin tha takin min lo lawm a, mahse a mitmengah erawh thil awm a awm a ni. Ka chiang em em bawk. Ka pasal neih ni chu Mizoram chhunga sumdawng lian ber mai fapa nupui neih ni a ni bawk a, a ropui mep mep khawp mai. Madinga erawh inneih inkhawm zawh a ka hmuh bak ka hmu mang lo va, ka thiante pawhin min rawn chawiawm tha a, ka chhungte lam pawh an lo kal thahnem khawp mai. An sawi danin Mizoram inneihna awm tawh a pui ber pawl an ti hial a ni. Ni e, a pui ang. Ka pasal neih chhan pakhat pawh a pui alawm, chu erawh nakin lamah a hre turin an la hre mai dawn a ni. Kar hnih ka mo ve ta reng mai a, Mapuia pawh a felin min duat thiam khawp mai a, ka nu pawh a la tha khawp mai. Mahse min be tam lem lo thung a, Madinga te nupa chu chaw ei laiin kan inhmu tawk a ni ber mai a, ka rilru tina em em tu chu Madinga chuan zu a lo in ve tawh a, an nupa chu an hlim lo tih a hriat em em a, Ramtei lah inah a awm tlem bawk a, a awm chhun pawhin min be ngai lo bawk. Kei pawhin biak inah ka en bik lo va, min be chak lo a nih te chuan biak luih ṭalh ka tum bik chuang lo va, Mapuia hriatah erawh tu pawh kan inbe ṭha em em thung a. Ka pa mawlh hi a fel ka ti a, min duat a, min ngaihsak bawk a. Ina ka awmpui tam ber a nih avangin ngainat pawh ka ngaina ber bawk. Te, naktukah sumdawnna thilah Delhi kal ka ngai a, i huphurem Mapuia chuan a thawmhnaw hak hlip mawlh mawlh pah chuan a ti a. Mipa tha tak a ni a, min ngaihsak a, min duat bawk a. Dawrah a kal a nih loh chuan ka tel lovin a chhuah ngai meuh lo. I rei dawn em ni tih pah chuan a thawmhnaw chu ka lo dah fel sak a. Dik tak chuan ka lo ngaina tawh lutuk tlat a, a tel lo a lo awm chu ka chak zawk zawk lo. Kar khat chu cham ngei a ngai dawn a nih hmel a, sorkar lamin office building sak thar ami tur khawl pawimawh an rawn order a, ka buaipui a ngai dawn a tih pah chuan inbual tura towel veng chung chuan a thawmhnaw ka dah fel lai chu ka kawngah a rawn kuah a. Thu lawmawm tak a nih chu, mahse ka ngai ngawt ang che tih pah chuan a kut chu ka lo vuan a, ka rin aiin kan nupa hi kan inrem ta phian mai a. I hreh deuh chuan i pa te in lamah i lo va riak thei dawn ania a tih chuan a lam hawiin ka inher a. Min zinsan hmasak ber atanga ka pa te in ka pan anih chuan a lehpek a chawh zel dawn asin, ka lo awm thei lutuk ang. Min ngaihtuah duh suh tih pah chuan a hmuiah ka fawp zeuh a, duhthawh tak chuan min lo fawp let nghal a. Mapuia zinni chuan ka pa chuan ka khawhar hlauin min ngaihsak em em a, kan nula te lah inchhung chet ka tih ve an phal bawk si lo. Nilengin ka pa nen kan titi dun a ni deuh mai a, ka nu erawh dawr lamah a awm a, ka pa aiin ka nu hian dawr awm a taima zawk a ni. Madinga lah a dawr a nghak bawk a, Ramtei nen hian an inneih hnu lawkah a hna a bansan a, mahse nitin an pa dawr nghak a va veng thin thung. Chaw ei rual kan nei mang lo va, a chang chuan tlai takah an nupa in an rawn haw a, Madinga chuan zu rim a rawn nam haw ngei ngei thin a, mahse rui lutuk ang chuan a awm ngai lo thung. Min be ngai em em lo va, kei pawhin ka be ngai bik lo va. A chang chuan Ramte nen chuan han titi ve zauh chang chu kan nei bawk. Tei, kan room lamah min rawn zui teh. Ka nu chuan dawhkana pangpar awmna lai ka tihfai lai chuan a rawn ti a, vawiin hian ka nu hian nawm loh chhuan lamin kan pa dawr nghak turin a ngen a ni. Enge ni ta ka ti a, ka nu te room a ka va luh chuan ka nu chu sofa ah thuin a hmel a nelawm loh kher mai a. Tunah chuan game dik tak kan ṭan dawn tih ka hrethiam ta nghal a. Aw le, in inbe teh ang. Ka fapa upa zawk i chan loh hnuah ka fapa naupang zawk hi engvanga rawn lei lui leh ṭak nge ni a ti tlang bawng mai a. Nelawm loh tak chuan min melh a, ṭhenkhat tan chuan zam ngawih ngawihna tham a ni. I sawi awmzia ka man hauh lo mai, tiin a ngaihna hriat loh hmel zet chuan ka meng kual vel a. Kan inkar hi kan hrechiang sa a, midang awm loh lai leh Ani pawhin tlang tak leh peh hel miah loin a sawi bawk a, nih loh dana lan vel ka tum lo. Ka awm dan chuan a ti thin kur khawp mai le. Pawisa i duh nih chuan sawi la ka pe ang che. Mahse Mapuia lo let hma ngeiin he in hi chhuahsan thung ang che. Thinrim insum tak chuan a ti leh nghat a, nuna mai lo tak a ni chiang alawm. Ka nu, sum vanga pasal neiah min ngai anih chuan pawi ka ti. Ka pasal hi ka hmangaih a, ani pawhin min hmangaih a ni ka ti ve ta a. Mahse ka thusawi chuan a nuih tir ta ar ar mai a. A ngaihna hre lo zet chuan ka en a. I pasal hian a hmangaih che emaw i ti nih chuan i tisual hle ang. Hmangaih pakhat chiah a nei. A pa in a duhpui loh vanga a pa rilru dam nana nupui nei chauh a nih hi a tih chuan ka na ve sak mai a. Mahse chu chuan ka intihbai tir tur a ni lo. Hmangaih hmasa neih chu a thiang alawm, tunah chuan a nupui ka ni tawh a, chu chauh chu ka ngaihtuah a ni bawk ka tih chuan a hmel chu a ham haih deuh va, kei erawh ka nui sak thung a. Hmangaihna ropui tak a nih dawn chu, i pasal chuan hmangaih che ni se tunah hian a hmangaih hmasa chu hmu turin chhuan lam a siam hauh lovang, khawnge awm a, tun nen nge an awm? Heng hi i hmangaih anih chuan hriat i tum mai dawn nia, i chhuak thei tawh ang a ti ta hmak hmak a. Hei hi ka nu nena kan inbeih tanna chu ni ta ni. A thusawi erawh chuan min tina ve lo thei lo va, enge ka tih hmasak ber ang ka hre mai lo va, tunge ka pun ang? Madinga ka rilruah a awm hmasa ber a, mahse ani chuan a nu a beih let ngam lo avangin a hmangaih ni lo nupuia a nei tawh a, tunah pawh a ngam chuangin ka ring lo. Larson lah ka tibuai ngam miah lo bawk. Mapui lo haw nan ni khat chiah awm ta a, kan inbe reng tho va. Mahse a kal hma kan boruak erawh kan karah a awm ta lo va. Chumi vang erawh chuan ka biak ka thulh ngai hauh lo thung. Ka nu nen kan boruak lah sawi theih si lovin a rit em em bawk a. Mo thar ve chauh a, boruak rit than tawn nghal chu a hahthlak ve duh khawp mai a. Mahse hemi hresa a nei ka ni bawk a, ka tuar thei viau rih bawk. Mapuia rawn haw ni chuan hmuah ka tum viau nangin ka pa hnenah hmuah a ngaih loh thu leh office a dawr nghal tur thu a rawn sawi avang chuan tumahin kan hmuak ta lo va, ka rilru erawh a nuam miah lo thung. Madinga chu a nawm loh deuh avangin inah a awm a, ka nu leh pa dawrah an kal ve ve bawk si a, Ramtei lah dawr a nghak daih bawk. Ina awm dun a ti lo chuan nilengin kan inhmu lo va, chhun thil ei hunah an room ah ei tur an han pe a, keipawh ka pasal lo haw tur tan ka inbuatsaih ve nasa khawp mai a. Ka nu sawi kha thudik ni turin ka dah phal bik lo va, thudik ni ta se a tana ka beihna hi engmah lo a ni dawn si a. Nge, Mapuia tan nge ka beih Madinga tan? Ka inhrethiam teh nuaih tawh lo ve, ka tih loh tawp tur thil ka ti niin ka inhre tan ta a, ka nun hi film ah chang se a hmuhnawm ngawt ang. Mapuia a rawn thlen chuan a chauh hmelin biak a nuam teh chiam lo va, kan nupa room-a kan pahnih chauha kan awm hnuah pawh tawng hmasak tumna a nei lo aniang, a ngawi reng a. Lehkha pawimawh ni awm tak a khawih a, min ngaihsak lo hrim hrim mai a. Tisual ka nei em ni? A bula va thut pah chuan ka ti ta nge nge a. Khawngaihin ka buai a, hun thawl min lo pe rih ta che, min en miah lo chuan min lo tih khum leh hmiah a. Ka thaw deuh hak a, ka nu khan a sawi dik ngei ang. Awle, muttui le tih pah chuan khumah chuan lawn kaiin ka mu ta hmak a. A chhan sawi lova min biak chak loh chuan kei pawhin ka be chak bik lo ve. Naktukah i nute in lamah riak phei rih la, kar khat hnuah ka rawn lam dawn che nia. Ka muhil tep tawh tihah chuan a rawn ti hmak a, ka thu chhuak rang ngei mai a. Enge thil awmzia ka ti nghal a. Hun thawl ka mamawh, ka rawn lam leh ngei ngei ang che a tih laia a hmel buai nak chu ka en reng a, thil awmzia ka hriat ngei a ngai a ni. Awle, zan in atan chuan khati chinah khan duh tawk leh rih phawt mai la, Pathian zara kan dam chuan naktuk zanah rawn dah zawm leh ka tum ang a, mi lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Zan in atan chuan inzavaiin muttui mang tha vek ule.